man lai mi puiterin dana chuan kan chen na lei en kol tunu gaya I hian thil engkim siamin tuipui le khomwal tlang lian le sang tak tak te ba karam hnoi le thingkung te thlengin athu hnoya ada feka mishing te chu chen na tur ram pe in thingkung te po cho atan te in saknan le natna en kol damna na an man turin ape boka gaya I chuan an che vela leilung landan a shin reng theinan mishing te chu a thinlung a ho tir bokani mi puite chuan ama bia in atan mai cham an siama ta chuan gaya I lim da in a thinlung shing hel nung cha le thil siam zong zong a mangai zia lan tir na po a umtel bokani ma se thil te chu angai angin an kal reng lo top mai hun te chu kal ve zelin mi puite po an lo pung deuh dewa an tum te po alo sang tial tiala an dam kho chhuanan thingkung te kitthlu in tuite an ti bol hloa rante thatin gaya I mai cham po an theinghil zota chu chuan gaya I ati thinrim ema a thinrim na lan tir nan tlang kang te siamin lir ati nging dura tuifon sang tak tak ba ka chha na sang mun tina a thlen tira mishing te ne na shipui lentir turin bak atira chu shipui chuan thok ati harsa in shikai apiang chu reilo te a an boral thwaya heti lai hian thingtlang khote takte pakhata nula fel le ngil nei deuh agatha I anti hi a oma vandwai thak takin agatha inu ponshi akai ve hlau mai anu chu achawin afanu chuan angai twa ema agatha inu chuan afanu chu an tong thlamwana chaw tak chung hian agatha ka tha he shi hi kala hne thei alom keile midangte I mangai takzet ani chuan khothlang lam mel ni vel hla a gaya I mai chama rang takin kalla gaya I limin aken nunna thingchiak chu gaya na thlarkara iken donya chu gaya I thinlung ani a amati lomdan kong chun ani in kasya ati a agatha I chuan anu chu amangai ema abula adam lo en kolte po adu ve viawani ma se midangte anga zoimuanga shiwanga abaural tur chu angai ngam lova api tar to takle an chen omte chu bia in anu lo en kol sak turin ati a ti chuan she tak chungin gaya I mai cham lampanin an in chu a chwa santa ani man mo takin mai cham chu apana gaya I limin aloken nunna thingchiak chun ni to chu dim takin ala a gaya na thliarkar lampanin azin kong azo chanta a akal konga chuan khopui tam tak kal tlangin fashanau pangkhongai thlak tak tak shipui wanga annu le paten an boral san to te a mu a tuipui lian tak tak tele thingkung shin na po nei to lo ro zo ta vek te a mu zela van rong pol moi tak po chumdum cha tak tak in alo khu bo vekani agatha I chu man mo taka kal zelin gaya na thlarkar rang taka athlennan ram hnoya akal chawa ma se arin lo takin hlo ama chonta a ipte a nunna thingchiak a kha eng setin chu eng chu chinghe rwalin an lo hmu a an ho tu pa chan himnan an du alo ni agatha I chu hwal to vin ane na chuan nula I thingchiak kha kan ho tu pa tan kan du ani achunga thil thleng te hi mishing ho nun ron lutuk wang vek ani a tuna chuan kha thil chia khan anunna achan him thei to a in ngai twa boy lovin kangkuta min ron pengal ro ani lo chuan inun na lakhi kan she hau lawania ti in agatha I chu anwawa nulan zaidam le nem agatha I chuan a hlau kher mai mang ang tak hian khongain mintina su he thingchiak khovela a chun ni to hi gaya na thliarkara him taka thlena gaya I hne na peklet ka du ani chu chuan khwarel chiat na le shipui laka kan zawai hian min chan him thei don ani nangma ni zuin in hau tu pa chu kalau be thei mai angem ati a
an hau tupa nunna ader thon to ema wangin rang takin agatha irot na po an pum thwaya ane na chuan kan hau tupa I mu chu kan rem ti e ma se anunna I chan him sak lau chuan he ram hnuai hi nungdamin I chwa san hau lawang ti in agatha I chu puk pakhata an hau tupa thi chonga ale reng na bula an shwaya puk chung an lu cha chu agatha I chuan mak atikher mai chingne hau tupa chu kol le swal mel tak ani aringa ma se arin lau takin chingne var amul po var tle siaw le min meng pol moi tak ne alo ni ti amu thwaya agatha I chuan uluk taka enin ake a thalfang atanga ni ti amu wata ahliam atangin thisen a hlau reng awangin ama po a chaw to hle a agatha I chuan ake chu dimte a choi kangin ahliam te chu an endik saka chingnya chuan na ati in chete a ti chet po adu lo agatha I chu a room khum ngal mai ani ma se ani chuan zaidam takhian ihliam dan ke en mai chawalom karin ain I inhliam thuk daya ma se lungai su fai takin kasilanga nin hi thumvel nimdam doi kan hnoi anga idam le em mang ati a dam lo en kol dan le dam doi chungchang chete alo hiat ve awangin ram hnoya kalin nimdam doi azong khom wata chumi nuwa uluk le dim takin chingne ke a thalfang po ala chhuak le a fai takin asil saka ti chuan nimdam doi chu ahliama abelta ani chingne hau tupa hliam chu uluk takin a enkola ani lina a chuan adam var to ani chingnya chuan anhe na lom thu soinan agatha in ram hnuai him taka akal pel theinan ti in ram hnuai chunga akal pui zela mun fai lai pakhat an thlen nu chuan chingnya chuan anhe na agatha kanunna I chan hima wangin kalom tak setani helai mun thleng chau hi ka troi om thei che a ka ngau hi lala din mun she om le hlo oma I din lain apui theyang che I kong zo ma ba khi ala hlo om hle a himdam taka I tumram I thlen thei nge ka be se ti in a ngau sei tak pakhat chu agatha in kalkunga hlo om laka a in ven nan a pe a agatha I pon chingnya chu lom thu shilin akal santa ani ram hnoi chu kalpelin thui lote an kal le a ama a chuan tuipui zau tak hi a hmu a vaukam le lama chuan gayana thlarkar po a hmu theita a omna vaukam mami thingbung te chu lakhomin longte takte asiama ti chuan thlarkar lampanin a inkar pheita ani a long chu kar trau trawin tuipui lai tak a thlen chuan tui chunglang chu ron nging durin tui phone na satak a ron insiam ngala chu chuan a longte chu a vor kang lopa agatha I chuan a thei top chhuain long chu a van ve tanga ma se tui phone te chu na satial tialin a topa chuan longpo atang rei thei talo ke som vekin agatha I po tuipuya atlaluta a chaw to tak setani ni khoshelawa a omma chuan zoite in tuipui dum pol rui chu a bia a nunna thingchiak chu gayana thlarkara a thlen theinan pui turin asomani tuipui ne na chuan tuipui du tak mishing te hi kan che vela thingle mau nungcha te laka thil swal na satak kan ti ani ti kashia e helai hmuna hian kalau boral ta ani chuan pathian nu gaya I hne na he nunna thingchiak hi min thlen sakla shipui le khovel chian na laka mishing te chan hi mangche ati a ti chuan tui chunga zoi muangin apil tariai riaya ma se makteu main chingnya in apek a ngau kha aron eng phu ta agatha I taksa chu aron tuam chuak veka chu chuan gayana thlarkara him takin a shwai theita ani chu thlarkar an thleng chu agatha I chuan a be sei lo dan devin a hmuta a thlarkara chuan thil dang eng ma om lovin lungmun le tlang sang deuh pakhat chau hi alo oma thon thu a alo ngai thlak fo chin gayana thlarkar moi tak nen chuan a in anglo tak zetani pathian nu gaya I chuan ama lo en renga ngain a beta a
chibai pathian nu gaya pathian nu zong zonga mil tha le du omber anti a asoi zo cha chu li ron hing dur durin ama a lung le tlang kang atanga le satol chuak atanga insiam mishing ruang am lian zethi alo chuaka agatha ine na chuan lom na chang shelo mishing ten kachunga anthil ti hi ente che thing in kitlu a nungcha te tihlumin ka thinlung hi na takin in hliama shemna hi in phu ve reng ani ti in agatha I chu beitumin apan hnaya agatha I chu lotlan chevatin gaya ipun lungsa le lian tak takin aron vomzuya atlan chha chung pon gaya I chu biaka thataka thil omja soipui atum ngarani pathian nu gaya ichunga kan thil ti awangin kan in thiam lo tak setani mi zong kan in chirin inne na ngai dam dil kan du veka khongain in beng daila kan pathian nu zaidam lengil nei mel thataka in thlak le toro ti in an nge na mase gaya I chu athinrim em awangin angai twana po amang hlei thei to lo agatha I kan raltir vek tumin aka atangin tuile le satak in chopol aphu chuaka mase agatha I chuan hlau hau lovin ama chu aron pan hnaya akwa ta thlopani anhe na chuan gaya khongain kan hne na lo kir le ro kan mamo tak set che ani ti in trap zoi zoin angena pathian nu gaya I chu agatha in aron kwa na awang chuan a har chuak veta zoi zoin atak salan dan moi lo tak tak te chu about tiala chung thil agatha in an hmu chuan gaya I mita tak a ena athil tuma ati tak tak zia a sha tirani gaya I om veilama chuan kwa a hmu a rang takin anun na thingtiak chu ala chuaka a oma kwa oma chuan a da a chu vele gaya I chu pathian nu mel thataka ron in thlak danglam ngalin thingte chu gaya na thlerkara an ron tawle ngala thlerkar po lung khokrok pui ni tolavin ama a alandan moi taka a in thlak thleng zuya gaya I po agatha I huai sen na lengil nei na chuan a hne em a ti chuan chen na chi sang sang tele na thlen tu bakte atibawa mishing te chen na khovel po ama ang bokin alo omle ta pathian nu chuan agatha I chu nui varvarin agatha in an khot takte a him taka a hon theina turin lunglei lon sei tak tuipui chunga asiama agatha ipon a hon konga chuan mi puite po shilaka an lo fi hlimta ani ti a hmu a ama ang bokin thlamuang takin an lo cheng ho le to ani an khwa po him takin a thleng le ta an in a thlen chuan anu po alodam thavar ani ti a hmu a hlim em awangin a trap zoi zoya anu chu akwa chuk mai ani chumini atang chuan mishing te pon thil siam dang te ne na inrem taka khosak ho an thiam ta a ramngote ti chelovin an hum hal zela gaya imal somna dongin hlim takin an hun an mang theita ani athopta he chanela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia